Awle, tun tumah chuan Mizo naupang hmeltha leh fel zet mai nimin lampanga vanduaina rapthlak tak a tawh palh avanga boral tak kha kan rawn dah ve leh dawn a ni. A ui awmin a leinat awm tak zet a ni. A hmel an en te hianin amah hi a la naupang ropui si a, naupang fel tak a ni bawk e an ti nghe nghe a ni. Hemi an rawn post hi kan chhiar nghal ang a, March ni kua 2024, vawiin ni kua thla thum 2024 chawhnu dar hnih vel khan mipa naupang kum sarih mi chu sakawr bak che in a intipalh a, a hliam tur loin a boral a ni. Zalen thu dawn danin Khawruh Lian Vengthar Bazar veng a khawsa Lalremsiam a sai lo, fapa kum sarih mi Malsawmzual a sai lo chu an inkhual te lemna tur pawisa lem lehkha a chehna tur Sekawr bak che a a lakna lamah thlusualin a invit palh a, Khawruh lian PHC panpui nghal ni mahsela a hliam tur loin a boral a ni, a rawn ti a. Chuan hei hi a hnuaiah hianin a ruang hi zan inah lumen a ni ang a, naktukah vui a ni ang, a rawn ti a. Aw he thil thleng hi hei kan hmuh ang hian nimil lampanga thil thleng a ni a, he naupang hi a leinat awm hle mai a, Zoram hrang Zoram hmun hrang hrang atangin a khawngaihtu leh amah hmangaihtu te ih an tuar tak zet hlawm a ni. Engpawh ni se hemi video tuna kan nau ina vanduaina a tawh chungchangah hi chuanin kan hre deuh vek tawh ang a, amaherawhchu hemi hi kan rawn tih chhuah leh chhan berah chuan kan naute a bikin naupang tak tak maw Mizo naupang ang chi te nangmah pawh kha han ngaihtuah la i naute i cousin te pawh a ni ang khating ang kum la naupang tak tak fimkhur thiam lo chi maw la fim ah fimkhur pawh eng nge a nih pawh la hre lo tam tak hi an awm a ni khating ang chi te kan enkawl that hi pawimawh hlein ka hria a ni tuna hei malsawm zual a saih lo a ni a hei hi a lei dat awm hle mai a pawh ni se hemi vanduaina kan han tih chhiat kan tawn a atang hianin mahni fate theuh lakah hian fimkhur la chikim a fimkhur pui hi pawimawh hle a ni tiang a nih loh chuan ah eng emaw palh hlekah khan natna te tiang intih palh theihna ang chi kha an tawk thei reng a ni tuna kan hmuh lai hi nimin lampang thil thleng bawk kha a ni a hei pawh hi vanduai thlak takin ah luiah khanin tuiah che sual palh hlauh mai a chuan chhan hman kha a ni ta lo a ni a heng pawh hi a chanchin hemi zalen news ina a rawn dah hi kan chhir leh dawn a ni. Pawh ni se tunlaiah hrim hrim hianin tunlai Zoram khawvelah hian tiang van duaina ang chi te thih thutna kan han tih te accident ang chi hi a tam hle mai a ni. Chutiangah chuan fimkhur hi pawimawh hle mai a video hmasa ni china ka rawn sawi tawh ang khan ah naupang inkhual te leh mai mai te pawh hi enpui leh eng nge ven that hi tun hunah chuan a pawimawh hle a ni. Chuan a rawn post ang hian kan chhiar ang a, tuia pa pakhat a tla hlum. March ni sawm 2024 dar sarih leh mi 58 am Tilel Buanga kum 42 husband of Hmangaih Liani nau sel chu nimin ni kua thla thum 2024 chawhnu dar thum bawr vel khan tuirial luiah tlain chhan hman loin a nunna a chan a rawn ti a ni. Kan chhiar zel ang. Tilel Buanga hi hun eng emaw chen damdawi ina a awm hnuah dam takin a chhuak a, a taksa erawh a la chak lo hle a ni. Nimin khan chengkawl ei a chak thu a chhungte bulah a sawi a, a nupui, a tute mipa pahnih leh a thian mipa pahnihte nen tuirial luiah an kal a ni. Luia an awm lai hian naupang pakhat slipper chu tuin a len a, Hei hi naupang hian chhar tumin a um a, a thlang a li ah pil mai thei dinhmuna a din tak avangin Lalbuanga hian chhan tumin a um zui ve nghal a ni. Taksa chak lo a nih avang leh tui chhung chu a lo nal deuh avangin a tal bual zui a, a thian pakhat hian mau hmanga chhan tumin a bei a, naupang hian mau hi a lo man hmanin Buanga erawh hi chuan mau hi man hman ta lovin tuiah hian a pil zui ta a ni. An thian pakhat hi hmun danga a lo kalsawn lai a ni thung a rawn ti a ni. Aw kan chhiat chhunzawm leh hmain hemi chet sualna chungchangah hian sawi neuh neuh kha tam hle mai a. Engtin mi thenkhat chuan tianga naupang tlan nih te chuanin chhan a har dawn a mawn le, va hleuh se enge lak chhuah har dawn a mawn le puitling angin a lo pawt buai dawn pawh ni lo a ti tawk te khati ang kha awm leh nuk tawh a ni Mizo ah hian chutiang ang chu lo ni mahse Helai a ziang hian a taksa a chak lo tih an rawn sawi a, tiangah hianin hei taksa a chak loh phei chuan tui chhungah phei chuan ke te ai kher a tikhan chawn tha te hi a chat duh thin bik a ni. Chutiang ni vang chuan tia kan han ngaih a, tiang chuan tih sela thei mai loh maw le, la chhuak sela naupang te chu zan teh reng nen han tih satliah mai ang hi a takah chuan a ni thei lo thin a ni. Chutiang chiah chu hei hemi Lalbuanga thil tawn pawh hi a ni chiang hle a ni. Pawh ni se a nupui fanau te hi an leinat awm hle mai a. Ih tiang Zoram hmun hrang hrang atangin khawngaihtu pawh an ngah a, FB ah te WhatsApp ah te pawh an mahni khawngaihtu tam tak pawh an rawn tawng chhuak a ni. Kan chhiah chhunzawm ang a, an chetsualna li tak hi a thuk lutuk lo a, feet ruk bawr vel a ni. A chetsual tih hriat a nih veleh Nausel khawtlang mipui ten an chetsualna hmun hi an pan nghal a, Sihphir Venghlun Branch yma pawh an che chhuak ve nghal a ni. An fakawm khawp mai a hei hi. Chuan kan chhiar leh ang a, tlai lam Dali bawr velah Lelbuanga ruang hi lak chhuah a ni a, an chehna in hi tlai dar ruk leh minute 40 a thlenpui a ni. Lalbuanga hian a nupui leh a fate mipa pahnih leh hmeichhia pakhat a kalsan a rawn ti a. A hnuaiah hian an chetsualna hmun tak hi Pu R Lalrochhara a ni Ngma Rotea Sihphir Venghlun Huan Mawng Tuirial Luiah a ni a rawn ti a. UPC NEC a rawi a ni a, vawiin chhun dar chaw pahnih a vui a ni ang. Lusun chhungte Pathianin awmpui se a rawn ti a. Pawh ni se tuna mi hi Zalen News ina a rawn tarlan a ni a, engpawh ni se Lalbuanga leh a chhungte hi an khawngaih hlak hle mai a, a bikin nichina kan saih tawh ang khan fimkhurna hi tun ang hunah chuan thlah thlam miah loh hi eng hunah pawh ni se pawimawh hle a ni. Hei tuna kan hmuh lai pawh hi nichina kan saih tawh kha a ni a, tin naupang te kha an inkhual te lemna ah khan bakcheh kha a bawh sual palh a tikhan bakcheh khanin a invit palh hlauh mai a tikhan nun nan chan der a ni. Khatiang te te ah khanin a kan fate leh kan tute hemi video lo en tute pawh hianin ih fimkhur thar nan leh fimkhur tura hrilh thar ang kha a pawimawh telh telh a ni. Tun ang laiah ngat phei chuan sawi tawh ang khan thil thleng thut thut maw mi mi bar a khaih thei tak tak ang chi hi ah a thleng ngun em em a ni. Engtin a kha mahni lawkah te pawh a ni a ih ngaizelah lung a tla a ih two wheeler khalh tu a delh a mahse a van nei hlauh a tih te khati ang chi rik rawm thila rawn ri deuh thut ang chi hi Mizoram chhungah hian a tam tawh hle mai a ni. Chutiang te a nia chuan hei Lalbuanga te pawh hi ah amah hrim hrim pawh hi mi tlawmngai tak mi fel tak leh chhungte tan pawh innghahna tlak tak ni ngei pawn an rawn sawi bawk a chu chu kan ring tlat bawk a a nupui leh a fate a kalsan tak te pawh kan lei natin Pathianin thlamuanin awmpui rawh se tih kha ka rawn dilpui na a ni a chuan nichina kan sawi tawh ang khan fimkhurna hi a puitling pawh ni emaw naupang pawh ni se fimkhurna hi a hranpa taka inhrilh hriat tam te hi a pawimawh tawh hle a ni. Dik lo taka thil tih ni lem lo a, entirna ah an tih dik loh rah ang chi tel tih vel te hei tam tak chu kan sawi thin a, social media hmang dik loh tih te khang ang chi ni lem lo a, tianga vanduaina avanga mahni nunna an han chan hi kan Mizo puite maw ih an leinat awm thin tak zet a ni.